Vawiin hi September ni 25 2021 a ni a, Agriculture Department Serchhip te chuan lo neitute emaw thlai chingtuten thlai enkawlna bawlhlo him zawk a an hman theih dan tur zirtirna pe turin Lungbuzau Zuangleng Serchhip panin kan kal mek a ni. Vawiin hi September ni 25 kum 2021 a ni a, tunah hian Lungbu Zaua Punun Fela leiletah a buh hmunah kan awm mek a ni. Vawiin ni hun tha, ni tha, Pathian min pek avang kan lawm tak zet e. Vawiin nia vawiin ka bulawm te hi hei hi nula mi mi a nia, MSc Entomologist kan tih ang chi kha a nia. Chuan ani hi tlangval sang mawi a nia, Plant Pathologist, Staff at Circle, Focus Serchhip a nia. Vawinia chuan thlai kan han ching a, a lo tam deuh chuan a bawh chhe tu rannung te natna hrik ten rawn pung thuai thin a, chung ho veng chung si keimahni a hmang tu te him bawk si, tin kan thlai enkawl te him bawk si, chutianga thlai thar teuh thei tur chuan inzirtirna hun Safe Use of Pesticides Chumi demonstration hun chu kan hmang dawn nia. Pesticide kan tih hianin huam tam tak a nei a, chu chu helai hmunah hian thlai ka ching dawn a kan tih chuan kan chin duhna hmun chu hlo lo awm tawh sa, thlai dang lo awm tawh sa na hmun a ni dawn a. Chung thlai lo awm tawh sa ho chu kan chin tum an nih loh vangin kan tan pest a ni dawn ta a ni. Tin, thlai kan han ching a. Rannung mawi em em a kan ngaih thlai chingtu kan nih hma a kan ngainat em em a rawng leh zia zawng zawng te pawh kha kan thlai an lo kal a, harsatna min rawn siam sak chinah chuan pest an lo ni ta a ni. Chutiang bawkin natna hrik mit lawng a hmuh tham loh nematodes kan ti, virus kan ti, bacteria kan ti a, mycoplasma like organisms kan ti a, spiroplasma kan tih ho zawng zawng ho hi Enkawlna a hranpa, a damdawi hranpa hlak a awm a, chu chu fungicide te, bactericide te, nematicide te khatiang khanin a hrang hluak a hrang hlawk hlawkin a awm a. Chumi hman dan chu vawinia kan inzirtir dawn a nia. Lo neitute emaw mahni level-a bathlara kai chen vela thlai lo chingtute pawhin engtin nge pe chutiang bawlhlo te chu Him zawka thlai thar thei tur atana kan hman ang tih kha i hlawk pui turin lo chang ila kan duh takzet a ni. Kan buh leh bal, kan thlai chi hrang hrang chin te hi rannung te, natna hrik te leh hnim chi hrang hrang ten a bawmin a tibuai thin a. Hei vang hian buh leh bal thar tam a har phah em em thin a ni. Hemi a nih vang hian heng rannung te leh natna hrik hrang hrang thlai tibuai tu te intitlem tur hian Pesticides kan tih mai damdawi kan hmang thin a, kawng leh lamah chuan heng damdawi kan hman te hi rannung te leh thlai natna hrik ten haw hle mah sela kan hriat reng tur chu keini mihring te leh ran te tan pawh a hlauhawm a ni tih kha kan hriat a tul a, chuvangin heng damdawi te hi fimkhur takin kan hmang thin tur a ni. Aw tuna kan hmuh ang hian ka hmaah hian hei ah damdawi chi hrang hrang a awm a heng hi insecticides te fungicides te leh weedicides te an ni a ah heng hi damdawi vek an ni a a kawmah hianin ih a hlauhawm lam chhinchhiahna a colour code hrang hrang hi a awm thin a ah chuan aw hei kan hmuh angin umm hei hi ah carbofuran a ni a chu chu ah insecticides rannung thah nana kan hman thin kha a ni a ah helai kan hmuh ang hian a kawmah hianin hei a sen hi a awm va mai a ni hei hi ih damdawi hlauhawm ber chhinchhiahna a ni a ah a sap tawng chuan extremely toxic an tih kha a ni a hei hi fimkhur takin kan hmang tur a ni a chuti chuanin ah a dawt leh ah chuanin. A colour a eng hi awm leh ta a ni. Hei hi a hlauhawm ber dawttu chhinchhiahna a ni a. Chuan chumi dawt leh ah chuanin ahh aw glycel a ni a. Ahh a hlauhawm chhinchhiahna hei chu a pawl a ni. Chuanin hei hi a ni leh a umm ahh chuanin hemi fungicide carbendazim hi ah a hring a nia hei chu ih a hlauhawm loh ber chhinchhiahna kha a ni a heng tiang damdawi te hi ah fimkhur takin eh kan hmang thin tur a ni a mahni thu a hmang tawp loin mithiam te kan rawn thin tur a ni. Awle hei ka hmaah hian Mizo ina ih herbicides hlo tur kan tih ang thin kan hman uar em em pali kan rawn chhawp chhuak a, hei an hming hi pakhat hmasa berah hian Atrazine tih nia hei a trade name Atradan tih a hnuaiah lian deuhin ziak hi kan hmuh theih ka ring a, chuan a chin an sawi tawh ang khan hei a hlauhawm leh hlauhawm loh sign pawh kha helai hi awm ve a, khatiang kha en kha pawimawh a nih kha kan sawi tawh kha chuan hei hi 2,4-D sodium salt a ni ve leh a helai hian colour sign kha hetiang en zel hi a pawimawh chuan helaiah hian butachlor an tia machete tih ten kan au mai a ih lo neitu tam tak chuan hei hi chu ih lo neitu zingah chuan a common ve ber pawl a nih ka ring a hemi leh glycel hi chuan herbicides hlo tur kan tih ang chi weedicide te pawh kan tih ang chu heng ho hi Lo neitute tan hian hman thiam chuan thil tangkai tak a ni a, kan hriat tur chu. A chhan chu hlo kan neih pawn kan thasenna tam ber hi chu hlo thlawh te hi nih ka ring a, chuvang chuan kan thlai te pawh kan thar tur zat ang te pawh kan thar lo phah thin a hlo avang hian. Chuvang chuan heng te hi hman thiam chuan ih thil siam tangkai tak scientific thil siam tangkai tak a ni thei a ni. Chuan herbicide emaw weedicide hi i hlo tur ti zel tawh mai ila, hlo tur hi hmun chi thum angin a then thei a, chi hrang hrang literature a tam a mahse a pawimawh an then dan pawimawh ber pakhat ka tih chu a chin hma a thlai thlak hma a phuh chi te, a thlai a rawn tiak hma thlak tawh si a rawn tiak hma phuh chi a awm leh a, chumi hnuah chuan heta an rawn than len tawh hnua phuh chi kha a awm leh a, chutah chuan atrazine kan tih te ang phei hi chu Ih a might damdawi a ni ta, heng ho hi chu a a phuh a chin hma hauh pawn a lo phuh lawk thei a leiah te pawh a chin hnuah te pawn phuh leh tho a, a chhan chu herbicide emaw hlo tur hrim hrim hi ih thlai hrim hrim upa tawh ai chuan a naupang te te a tiak hlim te hian an haw zawk a, chuvang chuan ih Lo nutitu pawh farmer te tan pawh ih kan thlai te kan chin hma hauh a, khatiang a kan lo phuh lawk hian tam tak kan thasen tura kha min lo chhawk thei a ni tih kha kan sawi hmasa a. Chuan hei a mal te te khan ka rawn ti lang tawh nain glycel hi chu di hlo kan tih mai kha a ni ta a, a tlangpuiin hlo tur hrim hrim a hi ih liter khatah ml ih nga Kan ti ta milliliter nga kan tih kha kan hrethiam ka ring a chutiang chuan liter khatah hian ml nga zel vel hi pawlh tur a general deuhin a va aia tih hian a dose hi chu a hrang hrang chu a nei ve theuh a mahse chu chu a lai tak han tan dawn ilang chuan ml nga liter khatah ml nga pawlh tur ang vel hian a hriat thei a chu chu awlsam nan chuan kan sprayer burah hian liter 16 te 18 te a siam a ni ta liter 16 ah chuan ih ml 75, 70 tih bawr velah a chho ta a ni. Hei awlsam tak glycel te phei chu han en ula a chhin hi an ni ah chuan measurement na hi an rawn dah sa a, hei glycel ho hemi company rawn siam thil tangkai tak a niin ka hria. Hei helai hian 75 ml chin te 50 ml te a tehna a rawn awm thap a, hei hian awlsam takin a teh thei a. Chumi lohah chuan 5 ml per litre kan tih tawh ang khan heng ho pawh hi a dang pawh hi thir fian te amaw hetiang kan bottle chhin tunah pawh mineral water bottle chhin hi 5 ml vel zel a ni ta ih ai ai chumi chu a dik lohna pawh a tam lutuk lo ta. Chutiang ang chuan a teh ve theih zel kha kha farmer ten awlsam taka kan teh theih dan niin ka hria a. Syringe te in lei thei nih chuan pawi a lo ta a, amaherawh chu a phut chi ah te pawh thir fian te thir fian te khat hi gram li leh point two, 4.2 gram li leh tlem a nih chu, point hnih gram li leh point hnih chutiang ang chuan mahni pawh khan a chhut ve thei a. Chuvang chuan mah mahse kan hriat tur chu heng damdawi te hi mahni thu thu a tak chuan a thi dawn alawm tih vanga lo phuh ve ngawt ngawt chi kha a niin ka hre lo a keimah chuan. Chuvang chuan Agriculture lampanga kan kan officer te emaw kan mithiam te rawn tur an awm a nih chuan kan thlai kan kahna tur hmun a zir zel khan kan rawn zel dawn nia. Pesticides hman dawnin hengte hi zawm thlap tur a ni. Pesticides hmanna tur chu rannung suatna tur nge, natna laka thlai venna tur nge, hnim tur hman tur zawk tih hriat chian phawt tur a ni. Pesticides hman tur chu mithiamte chaw, prescribe, ngei chauh hman tur a ni. Tui nena pawlh zat tur dik tak chauh pawlh tur a ni. Mizote chuan mithiamte sawi zawm loin a aia tak chaw pawlh an ching a, hei hi a him lovin a pawi thei tih hriat reng tur a ni. Pesticide chu a bur a pangah a siam thla leh kum, a chhiat hun thla leh kum a inziak a, a la thi lo ngei chauh hman tur a ni. Tin, kan pesticides hman bang chu cold drink bur leh bur dangah dah lo tur a ni a, a hre lo ten an inpalh a hlauhawm a ni. Pesticides reng reng mahni thu a chawhpawlh loh tur. Hei hi a chhan chu chawhpawlh vang hian a chakna a bo vek thei a, a chak lutuk thei bawk. Hman bang dah that tham a nih loh chuan leiah phum bo thin tur a ni. Pesticides bur ruak reng reng thil dah nan hman loh tur a ni a, leiah phum bo thin tur a ni. Pesticides hi mihring leh ran tan tur a ni a, vanduai palh thil thu a inpalh leh ei palhin sorkarah zangna dawmna beisei chi a ni lo. Hei vang hian mahni duhthu ngeia hman a nih avangin harsatna a awmin midang puhmawh theih a ni lo. Pesticides kah laiin heng te hi zawm ngei tur a ni. Kawrban tluan leh kekawr tluan hak ngei tur a ni a, lukhum khum tur a ni a, a theih chuan tarmit vuah bawk tur a ni. Chu bakah hmui leh hnar tuan bawk tur a ni a, pheikhawk bun bawk tur a ni. Kah laiin engmah chhiar leh ei loh tur a ni a. Sahdah hmuam leh kuhva siama ei loh bawk tur a ni. Ni khatah mi pakhatin chawl lovin darkar nga ai a rei kah loh tur a ni a. Tin, kah hun tha ber chu ni nem lai, chawhma lam leh tlai lam hi a ni a, a theih phawt chuan chhun vang laiin kah loh tur a ni. Kah laiin a kaptu kha thlibeng lamah awm loh tur a ni a. Thlibeng lamah sprayer kah chik hmawr a nozzle lek zawk tur a ni. Kan kahna bur sprayer pawh fai taka chhuah nghal tur a ni a, bun thlit tur a ni. Hnim tur kahna kha chhuah fai lova rannung thahna hlo kah nana a hman palh chuan thlai a tichhe thei a ni. Pesticides kah hnu a hriat tur te. Thlai ven nana insecticides emaw, fungicides emaw, bacteriocides emaw kah reng reng in kahni atanga chhiar a ni sarih atanga ni sawm chhung chu pesticides kahna thlai leh thei kha ei atan leh zawrh atan lak miah loh tur a ni. Hei hi lo neitu ten zawm thlap a pawimawh em em a ni. Hemi hun chhung hi nghah chhung waiting period an ti a ni. A bik takin chawhmeh lam chi thlai phei chu a hela ei chi a nih phei chuan kah zawh a lak a ei mai mai hi a hlauhawm em em a ni. Ka buh hi ti hian hei a rau a, hetiang a vui bulah te hian a dum hi a awm thuk zel mai a, hei hi enge mawni a chhan le? Aw. Le, vawiini ka bula zawhna min zawttu kha Puma danga a nia, Serchhip Pataima a ni. Tichuan a buah kha tikhan harsatna a lo nei ta a, hei han en ila a hnaah hianin A dum in a kap chuk mai tui ek ni awm tak hian a hna kai chhung chuan agriculture ho chuan leaf blast kan tia tin kha kha a hnah a tih fit fithlak vek tawh hnuah helaiah hian buh changah hian a zuk ti leh ta a chu chu north blast an ti leh ta a chuan helaiah a buh vui kengtu kuang helai bawr velah hianin a valin a rawn awm ve leh ta chu chu neck blast an ti leh ta eng hunah pawh khan he natna hi blast kan tih natna Pyricularia oryzae vang a lo awm a ni a, chu chu fungus hmuar chi khat a ni a. Chuan temperature hi degree celsius 15 atanga 28 bawr vel a lo nu a lo ni a, July thla velah khuan lum si a hnawng si hetiang a lo nih hianin kha natna hrik kha a inthlah pung chak em em mai a ni. Tichuan. Engtin nge kan ti ang tih kha kan kalna tur ni ta se la. Hetiang a lo lan ve leh chuanin mahnin eh ka hmanah pawh chuti kha ti chuan an rawn ti tawh kha ti khai ni ten an lo kap mai mai a ti tur a ni lo reng reng kha kha. Nicotine hmanna chi reng reng hi thlai enkawlna atan sorkarin a ti tawp hmak tawh a. Heh, DDT te pawh kan nei kha, khawnge BACC kan nei kha an ti lo hmang ve tawp zel a, a hlauhawm lutuk hlauhawm lutuk ti lo reng reng tur. Harsatna in nei nih chuan in buh sample te pawh a awm a, a thla te pawh in la anga agriculture mithiam te hnenah e ka buh tiang hian a awm ta tlat mai engtin nge kan tiang in tiang a, in rawn kal anga keinin damdawi chi hrang hrang te pawh tih dan tur dik thlapin kan lo chawng cheu nga. Chutiang atan chuan blast atan hian chuan carbendazim hi tha khawp mai tin hexaconazole te pawh a awm a tin tricyclazole te pawh a awm a mancozeb plus metalaxyl tih te pawh a awm a heng ho pali zingah hian blast control na tanah chuan hei hi a tha zualpui te a ni a hexaconazole erawh kan la rawn keng rih lo va. Tichuan heng hmang hianin buh chi in siam dawn hunah a chi in kui hmain zan khat hemi thirfian te khat hi in zu chhuak anga chu chu buh chi kg khatah ni han chiar anga i khatian tih hnuah in chiah puam anga chuan khami puam kha in kuina pawh khan khati khan a kal zel ang. Khatianga tih nan khan carbendazim hi hman phawt tur a ni ta. Chu chuan kan han phun sawn hlim atangin blast in an khawih chuan a ti chhe hle em em mai a. Chumi chu hun eng emaw ti chhung kha seed treatment a kan tih khan a veng thei a ni. Chuan a lo lian ta a, khup chen hetiang bawr vel July, August a lo ni ta chiah a, chutah chuan rawn lang leh ta tuam tuam mai a ni. Heng Pyricularia oryzae kan tih ho nana hrik kha. Chutih hunah chuan khawnge hmanah pawh carbendazim min pek kha kan kap leh mai teh ang a pek hlui ka la nei lawm tia va kah ve ngawt tur ni lo mahni thuin e hmanah khan carbendazim in min kah tir tawh a tunah hian hei an rawn lang leh engtia tih tur nge kan ti a damdawi ngai ringawt Treatment pakhat atana tih tlur tlur chuan kha natna hrik khanin do let ve theihna resistance a lo nei thei a. Chuvangin an rawn lang leh dek dek a nih chuan carbendazim kha hmang tawh lovin a dang tricyclazole te kan hmang daih tawh thung ang. Chu chu kan hriat a pawimawh. Keini Mizo chuan a hmana kan hman a tha kha kan chhinchhiah ngar ngar kan va zawng kan va zawng tikhan kan ti tluk tluk mai kha te kan tih tluk tluk chuan kum khat kum hnih kum thum tlat chinah phei chuanin thalai bawr vela kan target group natna hrik a ni emaw rannung a ni emaw khang ho khan kan damdawi hman kha a regular tawh lutuk avangin do let lehna do let theihna chu chu resistance an tia kha kha an neih phah ta thin ta chumi ni vang chuan damdawi te pawh kan thlak thleng thin tur a ni tunah han a chi sawngbawl dan kan sawi tawh a. A chi sawng bawr nan chuan thir fian te khat leh a chi kg khat hi tawk viau a ni kan ti a chuan an rawn lang leh ta thuam thuam mai side carbendazim kha seed treatment ah kan hman tawh avang hei chu lo awl rih sela tricyclazole kan ti ang tricyclazole hi gram khat kan ti a. Tui litre khatah gram khat atang gram hnih bawr vel hi tawk viau mai tui litre khatah kan han tel a chuan chumi chuan kan kap a a reh ve leh mai a ni. Chuan thlai kan chin chhung chuan a ei chhe tu pawn awm ngei ngei dawn a tawp ei tu tur pawh mihring kan ni kan han chin chiah khan lo it ve ngawih ngawih tun awm khang ho kha. Entir nan tun tunah chuan khulai kan rawn hawi kan rawn hawi a, ui fawm a lo awm a, eh ka pu ka ka huan a ui fawm a awm, ka buh hmun a ui fawm a awm damdawi min pe rawh tih ngawt loh tur. Ui fawm te chu kan thian tha lutuk a nia, lo neitu te thian tha em em, aphids ni khata tam deuh deuh lo ei hlum tu kha a nia, chutih laiin damdawi a kan han nuai bawrh mai kha thil dik a ni lo va. Chumi ni vang chuan biological control lampang te pawh hi kan bengin hawi ve sela, tin biocontrol agents hman te pawh hi tun atanga kum rei lo te ah chuan kan la kalkawng tur te pawh a nih ka ring e. Hei kan buh hi heti ang hianin buh hnah khawr a awm teuh zel mai a, chhungah hian pangang an awm a, a hnah te hian ei bul fur a. Tin, hei hi a buh chi um a nia, heti ang te hi buh min tihchhiat saktu niin kan hria a, heti ang hi engtianga enkawl tur chi nge tih kan pi te hi kan han zawt a nih chu. Aw, hei hi kan hmuh ang hianin eh buh hnahkhawr kan tih mai ina eh a hnathawh a ni a, ah A chap chung chuan leaf folder kan tih kha a ni a, heng tiang te hi a lo awm tan dan chu hemi siamtu chu pheng phehlep te reuh te hmul thip thiap an ni a, heng pheng phehlep te hianin ih tui hi zathum vel an nei thei a ni. Chuan khami kha an tui khan ni thum atanga ni li hnuah an keu a, chuan an keu hnu rei lo te ah hianin ah a hnahkhawr hi an siam a, an siam dan chu hemi ah buh hnah hmawrah hianin a hmawr tawn ve ve hi a ril hianin an zam a, chuan a chhungah anmahni awmin ah a hnah hring lai kha an dit a, khami an dit kha an ei ta thin ta a ni. Chuan khami an eina hnu hei kan hmuh ang hian ah a hnah a hamda a var lai chauh kha eh an ei bang thin ta a, hei hianin buh te hi a ti ro ruam thin ta a ni. Chu chu ih enge engtinge kan enkawl ang kan tih chuanin ah a hmasa berah chuanin an tam tham lo a, an tlem a nih chuanin ih khatiang pangang te kha kan hmuh a nih chuanin kan kut ten kan hmehhlum mai ang a, amaherawh chu a tam tham a, hmehhlum tham an ni lo a nih chuanin ih a remchan dan angin ih damdawi kan tih mai insecticide ah rannung thahna te kha kan hmang dawn a ni a, chu chu ah damdawi hi hman theih tam tak a awm a, ah chlorpyrifos kan tih te ah flubendamide tih te ah malathion te fipronil te a tam a ni, chuan khang tiang te kha ih agriculture lama mithiam te kan rawn thin bawk tur a ni. Vawiin hi September ni 25 inrinni a nia, Serchhip-ah SDO quarters-ah kan awm mek a ni. Vawiin nia kan topic tur chu Neem based pesticide siam dan kan inzirtir dawn a ni. Hei tangkai em em a ni, Neem hian property a a nei chu entir nan Neem atanga thil ih Kan thil siam tawh sa khan bawkbawn kan va enkawl a, kha kha rannungin an rawn bawm tura kha a lo um bo thei a, chu chu repellent property an ti a. Tin, a luhlul falin an lo va ei lui a nih pawhin a pa nih chuan a chi hu dang, a nu rai lai pawh a nu tuipai lai pawhin va ei lui ngat sela, A no neihna kan ti mai, a tui a hrin chhuahna turah khan oviposition ah khan harsatna a nei dawn a, rai chein a thi ang. Tin, pangang tam tak hi chu in lip chi an nia, an dam chhung hian vawi hnih te an in lip an in lip a, khami in lip tur kha hetianga damdawi siam, nim atanga damdawi siam an ei lui a nih chuan, Tiang khan harsatna an tawk dawn a, in lip thei lovin an thi mai ang. Chu chu nimin-a a thawh dan a nia. Helaiin a chhunga an rannung tan a tha lo deuh mai a awm a. Chu chu Azadirachtin an tia, Neem hi chi hnih awm a, Melia azadirachta leh Azadirachta indica a nia, hei hi Melia azadirachta, Mizorama Neem kan puam chi kha a ni ve tho a, Azadirachtin erawh chu hetah hian a awm ve tho a ni. Umm. Tichuan. Lo neituten thlai an lo ching a, a to tirh te ah chuan ei in ei hun tur kha la hla a, khatiang ah chuan chemical pesticide te pawn rannung na men lo in an rawn puang a, natna te pawh na men lo in an rawn puang a nih chuan lo ti rawh se a tha e. Amaherawh chu vawiin ni ah seng a hun tawh a, a rah a pu tawh si a, naktuk tuk leh ei mai lo chuan a cham dawn si a, tin lo neituten income nei ve hlar an nghak del tawh a. Naktuk tuk leh bazar a thut pui an duh tawh sia, chemical hmanga kan tih chuan a chemical a kha kan ei tel dawn tihna a lo ni ta a. Chutiang pumpelna tur atanah chuan thlai seng hun dawn hnai tawhah rannung an rawn inlar a nih chuan nim best pesticide kan siam ang. Lockdown avangin a ka ka dawr thei lo rannung thahna ka lei thei si lo a, ka thlai an ti chhe vek a ni tih te pawh a thil awm thei a nia. Chumi ni vang chuan Hetiang hian neem based pesticide hi mahni a siam ve mai tur a nia. Kan sawi ang khan hei neem a nia, neem te chu hlauhawm lo. Hei ei ngam a tui eng lo nan te pawh kan siam fo tiro. Hei purun var a nia, purun var hi a hlum khat kan tih ah hianin hetiang hi a finger hi pali a awm thin tlangpui ta pali atanga panga kha kha tiang hian kan zai sawm dap ang. A lo awm lo reng ang purun vana chu hei kei pawh ka ei ngam umm chuan hei hi sodium bicarbonate an tia zonu ho chuan kan hre vekin ka ring a hmanlai kan chingal hman tut tut thin thlak tu a ni tunah chuan zopa inah chingal hmuh tur awm tawh lo sodium bicarbonate hian thlak zo vek chu chu ah. Hei hi tui sik a ni, liter khat a nia. Umm. Aw. Kan thil chawhpawlh nim dip deuha kan chan sa kha umm an thun ta phawt a ni. Chuan liter khat. Liter khatina chawhpawlh tur awm zat inhriat theihna tur atanah chuan nim hi liter khatina chawhpawlh tawk inhriat theihna turah chuan liter hetah a belah liter khat tuin han chhum phawt ang. Chumi ina chim chin chu inchhinchhiah kalh mai ngam a kar te pawhin nim kha in an chan mial mial ang tian in nem muk leh thin nem muk leh nem muk leh thin anga Chawl lovin minute nga velin an dah vang vang a, helai chen vel kan chhinchhiahna thleng vel kha a rawn chim chin khan liter khatna tana tawk chiah tih kha hriat theih a ni. Hei hi liter khatah drop 10, pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, 10. Umm. Hei kan chawk fin hlar hlar ang. Awle. Hei hi ani ta ni. Hei baking baking soda te pawh kan ti soda ringawt te pawh kan ti a hming dik tak erawh chu sodium bicarbonate ani ta ni. Liter khatah khan fian khat thingpui te fian khat a tawk a ni. Umm. Chhuang so ta der mai ni khu ham ham mai ni. Awle. A tui chu hring ta ngak mai ni. Kan farmer pi vanin hetah a chhung lut ve thung ang. A lo chhun luh laiin hei hi tlem in dah daih deuh ang in ka ring a. Hei hi that lehna riau a la awm leh a ni. A ek chhiap kan tih pawh hi Nematode kan tih, thlairul hut kan tih ho hi tomato ah te, bawkbawn ah te, hmarcha pui ah te an awm duh em em a ni. Nematode zinga Meloidogyne species kan tih ho hi tomato bulah heng hi Umm ti hian han phul kual ila, hei tomato kung ni sela ti hian han phul kual ila, nematode ho tan chuan lo kal duh lo reng reng hetiang nim hmanga thlai chawm reng reng ah chuan nematode an kan chhumna tui kha minute 10 kan chhum tawh avangin. a lo so tam deuh a, liter khat a tling ta lo a ni tiraw? A tling lo chin kha chu tui pangngaiin kan ti tling ang. Aw, tui pangngaiin kan ti tling ta. Rannung kan hmuh nih chuan rannung an rawn kal leh dak dak a, E khai nga tinge in lo kal nang ni ho kha nak tu a ka thlai ka seng duh tawh sin tih nak lai a an tih nih chuan aphids te, mealybugs te, ah enge a ni pangang kan tih ang chi ka base, caterpillar kan tih hemi zikhlum kan chin a rawn chip chhum ziah ho hi In hmuh nih chuan white flies kan tih te, mealybugs te te, aphids te, thrips kan tih ho te an lo kal a nih chuan psiu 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 a ni ta a ni. Tikhan heng organic hmangin kan thlai te kan veng him thei dawn tihna a lo ni ta a, him takin kan ei bawk a, kan thar reng bawk nga kha kha kan kalphung tur atana kan duhthusam a ni. Umm. Pu J. Lalnunfela leilet atangin Pu Lalnuntluanga bawkbawn hmun Vaivenga zau kan pan leh mek a ni. Aw bawkbawn hi ti hianin hei a zik hi a vuai a ah a nget a enge a chhan leh avang ni ang engtia enkawl tur chi nge niang. Awle. Vawinia Piruati Pu Nuntluanga nupui hetah Pu Vaivenga ram zau tia chulai hmun an bawk bawn hmunah kan awm a tunah khan harsatna rawn sawi a harsatna chu agriculture hovin a kan sawi thin shoot And fruit borer kan tih a chhung hi han en ila a chhungah hian pangang no te tak te no ngiak mai hi lo awm ve thin a ni aw hei a kaikuang chu ni ta a ni a kaikuang he thil hi a no in a te em em na chungin pawi a khawih thui thei em em mai ti hian heng te pawh hei nakin a rah mai tur kha ti hian A lo ti thling thlawn ringawt a, khu khut a khu chhunga khu pangang a tawm ta a ni. Chumi ti tur chuan chumi ti tur chuan hetia pawna damdawi kan kah ringawt chuan a chhunga awm tawh kha chuanin engtin mah kan zu khup ti pawi thei lo a ni chumi ni vang chuan thlai hnah chhunga lut thei chi heti helaiah hian bawkbawn hnah hian a thawkna dawt sang tel sing tel nuai tel fe a awm a ni hetah hian zing lam zing daiah leh tlai dai lai hian an inhawng zau thin ta chu an thawkna kua chu. Chumi thawkna kaw hmanga lut a hetia pumpui tuam thei chi damdawi kan tih khanin kah a lo ngai ta thin a. Hetia kan en mai chuan heta heta a zawh thla zel a ti hianin khuta zawh thla zel a a kung a nge ta thip tawp tawp thei a ni. Chumi ni vang chuan thil serious tak a ni a. Aw ih hetia ang rannung hi engtia han enkawl chi nge niang? Aw. I nichin kan sawi tawh ang khan he rannung hi helaiah a chhungah luh daih si avang hian enkawl hi hau tak ve reng khawp mai. Helaiah contact insecticide te kap kap mai la chhungah hian taksia e tiin a biru tlat mai a, chumi ni vang chuan a hnathawh tur ang kha thawh theih loh vangin nichin kan sawi ang chi khan helai stomata kal tlanga Pumpui luan thei chi zinga mi chu Dimethod. Dimethod 30% EC hei hetiang te hi a tha a. Tin, insecticide dang a pumpuia luan thei chi, luh theih chi khatiang chi kha a awm ve tho na a, hetiang ho hi a tha a ni. Ml hnih hi tui liter khata pawlhin Kapila tlai dai a kah tur a nia, zing kar dai emaw in kap anga helai stomata kal tlang khan hetah awm anga chhunga mite pawh khan a lo awm tawh vangin damdawi kha chhunga lo awm sa vangin an ei anga an ei zel anga an thi ve mai ang heng ho chu stomach poison a ni tlangpui a hetiang ho hi chu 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 han tih theih ni ta sela bawkbawn chungchangah chuan. Vawinia i bawkbawn hmunah kan rawn thu thei a hlimawm hle mai. Lo thar teuh ro aw. Le vawinia thlai enkawlna bawl hlo chi hrang hrang kan han sawi tak te, tin a hman dan tur chi hrang hrang kan han sawi tak te, tin chung kan hman atanga engtik nge nghah hun chhung tih te kan han sawi tak te kha. Thlirtu zawng zawng ten ngai pawimawh ila, hriat reng tum ila, a practical in a hmunah kan hmang zel ang a, harsatna eng emaw dang kan tawk a nih chuan Agriculture Department mithiam te rawn chungin thlai kan ching zel dawn nia tih kha ka han sawi duh a, tuna kan han sawi tawh zawng zawng kan hriat tawh sa te hmang khan i chhungkut ta turin I khawtlang ei turin, i ram ei turin, thlai tam zawk thar chhuak thei turin inbuatsaih rawh le, kan lawm tak zet e.